Voin march som ni panga sang ni le som ni le pathum khan kan lo tum sa ti hlotlin nan ma puyele a u ming hlua tenen lalat pak ka kan kala khuwa hi adur dewa tui tepo a fot de uleka water park ang kalmasa a water park hi alu mana hi mi pakhatan cheng zathum ania pathum kan nia zakua in kan lut ani chu khuwa hi votan ti deuh hleka an han chen nu apo tian ni sa ten han in pho le a tiang chuan ti a ei tui chen te a hleuh hian han zir a an han in zira ke chhek te hi dan te hi an han in zir vela ti hian amai ro chu nikhat thil thu an thiam mai chi ni lawa khuwa te a vot bok nen ti tak tak lei thei lawa hei hi water park no pang ho omna laia tak kha ni a hei an ti pui ang reng khop maya savalem te sailem ti te mulem te oma hei hi ti tol pashi ta ni deuh bere khan hei hi alanda na chu ni a water park lai taka chu ni a naupang chum chia pho omna tur tak tak deuh hleka ni a ngal chin vel leka ni chu helai a thlang lama khuan tlemin a thuk lai deuh a awma fit thum le fit li a thuk ani a hei hi a tui an phu siau ang chi kha ni a hei pawh hi ngal chen vel lek ani a an nuam ve ang reng khop maya chu hei ti hian ma pui hian am vel ani ti hianin an ti vela hei ti a khup chen vel ani ma zawk hi chuanin hei hi hei lalat park water park lai taka chu ni a chunga hi hei sava te hei sakei te tiang kha awm ani a hei hi amu pui taka kha ni a ti hianin a lang khop mai a ti hianin a mawi ve ang reng khop mai picnic spot a kala picnic man chawi tam tak chawi a ai chuan tui chen duh ringaw chuanin tiang khan kalmai kha a tha ve khawp mai hei hi lalat park a kha ni a halka te superman te hetah batman te thalak pui tur kha awma park a kha ni a naupang park deuh taka kha ani helai hi naupang in tih hlimna hmun hrang hrang a kha awm a chu hei dinosaurs lem te awma chutiang chuanin hei mapui te pawn thla an la a tin hei hmeichhe lawm ang chi milem ang chi te pawh kha awma tiang chu amaherawh chu thla hi mapui hi rawh chuan a lak pui lova hei hi lalat park a games a chu ni a hei bike ten chuanga mi ticket man hi zaliman hianin game riat a khel thei a chuanin game khata hi cheng za in a lei thei bawk a chu voinah hian mapui ah hi game riat khel theihna tur zaliman leia awming hnu nen hian zaman ve ve in kan lut a chuanin game riat zaliman khel tur hian game riat taka hi an nei daih lova ni an khawl a lo chhe nual a chuwang chuanin awming hlu a nen mapui an in share a chuanin an han khel a chuanin keimah pakhat ka khel thei a amah ming hlu a nen pakhat ve ve tikhan an duh ang tawk khan a chiah chiah ani chu hei hetian thlalakna hmun te hi a awm a halka te ti hian hei photo booth te awm a hrang hrangah hmun hrang hrangah pawh awm e hei chiang chu ani a chuan hei restaurant ah te kan han chawl a
hianin hei du zong tak mai khuta lalat pa ka khan chol lovin college venga restaurant pa ngai te taka kan chol ani hei hot coffee with ice cream ania tiang chu heti hian thlalaka te kan ti dot deuh mai kan dah deuh mai a hei le ho don ta chen chu han zira ti le thei lo ani a vot ang bok sia thì khác samaya amaro chu tiang na ma pu ya lo chau lo ko lo ido la kina hun dam changa ni te ni pui tak taka kal le atana thuk mai tu vot khop mai ke fe chu adai po kadai fe ina chun chu wa vot lu tu ka nuam lova chun apul vela hi krasin ta fa ni chu an ti chua ko veka chun he lai tol pasi ta hi tui an luan thak chuan tol mai an luan khop mai a amara chu tol pasi lem tol pasi ta hian tui luan lo chuan plastic a pan veke di cek dah nanti akan dibela apa itu awak kat semua dia mampu hit dia lewa so lagi lagi orang lain lah helai tu na nom na lain ko hit ania helam anding lawa hit ni so aku ikut loga atau ikut loga buka no pang ko na ta hin thakop maya helai chin tu na lang lai ve la hi li chu ani na kha de chu ni tuy là one zero mechanic thì khi chào để ra mà nè tier ve la tiên ki ban bu na khi la lat pa ka water pa ka lu na ni hemi hi bun chuan chuakin alu le mai theya ai hi la lat park water park ania amaro chu kan lut non le ta chuang lo ban emi water park ka kan pal ni yan so lai ala lat park ka kan kan kala games te chu han khela với này hiện tuy leo thiệp mát cho cán hồ đòn là vấn đề ko bot de wa tui ni ko lu tu lo de wa kui lo water park la hen ko lu tu lo de ai ina na lai ta khit li chu ni a Ike juga hi tol pasita hianin khi ta hian khi lua hi ron tol sadon ani ma pu hi tui chen la thiam lo tui le wala thiam lo ba ni yang khi ta hian ti hian chen ni nan bakal ta tu chen chú nghe anh à anh har reu mo anh nuo mẹ thì hiện là kia là chọn nuo cho nên mà bây hiện thiêm về mèn khi tiền khi cái ta hiện nên ông mình lùi hi cái sầu mẹ cái này thì hiện Fiat file lo kamera hi thalu ko polo de rega sigani ananda ko chu an langwe so an ya amaro chu mu nom dikit lei te ani ti hian o he hi luang del ti hian atinal tane sabram te po ang re ni ti hian amaro chu in kol de ngai don ma se chen za thum hian li pakhatina za thum ni le ngin
ที่นั้นที่น่ะที่เห็นลาลัดปากวัตถุปากก็ทำก็ที่เห็นให้อาบลุมเดือดลึกอะอาบเดือดลึกอะนี่ลุมนี่อัศเดือดลึกอะมันไอโดนเลยมันไอโดนพอกันใส่ไล่อะไรการเน้นเชียงจะคุ้มข้างกันลูกตาชัวร์เน้นมีสมเหตุปังอามาร์ซิสมเหตุปังอามีเลี้ยงเฮียนอันเห็นชูจุดโตกินอมเห็นเชียงจะคุ้มข้างอาไม่รอชุลาและปักมีวัตถุปักชูอะไรอาหารมุตตานี่ที่ขาดอาหารชุดโจละหลังฟ้าเลียนแต่ที่อ่างอ่ะรีสอร์ทนะพวกนั้นรู้จักวิลลูเลยไม่เทียชัววิลลูเลยไม่เทียเอ็มบ้านบุญเฮียเอาชุ่มชวนเงี้ยตุยเจนจูอันโดนเทียมอัลโดเดมเอาไม่รู้ว่าอีเทียมเทียงเอ็มเทียมที่เฮียสบายเลยว่าทำไมเราจุนิสาพอเฮียมีเฮียชัววิติดเราเด้พอเฮียตุยเลวันซิร์โดนนี่ที่เฮียอันนี้นิลซาไอ้พ่อว่าที่เฮียอ่ะวอดเดลุตุกาวันจุตุยเฮเนี่ยนี่ดวงเงินฮัลโหลลุมตกแล้ววันนี้โอเลอินดอสเตเดียทั้งเจียค่ะอันนี้เก็บปนอะไรเหลวก็ไม่กันเก็บเช็คด่านเด่นซีร์นี่ที่ขาดกันเรื่องนี้กันเรื่องอะไรเหลวก็ไม่ร้านผีเพียร์หันเพียร์ไม่ถึงไม่หรอกว่าที่เนี้ทำให้คุ้มไหมทำไมจนต้องไม่โดนเต็มปฏิขัดเล็กไปนี่อติดันตุรกาอันตีร์ชินรอส่วนเนี่ยนี่คนเดียวว่าหันตาเดือดชวนที่ด่านผมไม่อยากที่เนี้ที่อะไรคุ้มไหมเฮ้ยที่นี่จิ้มต่ำดุกเล่มหรอวะที่วัตถุปากเฮียโอ้ก็ช่วยจังข้าวคั่วเฮียแล้วลุมดุกเราว่าดีกันที่ชุดที่เตะรู้ว่าอย่างนั้นต่ำเล่มหรอวะอามาเราชุดที่มีน้ำฟังเตะน้อยส่วนหัวนั่นแหละเราก็ช่วยขัดมุมเขาว่าเฮลัมตักช่วยมีพูดคุยถึงเขาเจ็บนั่นแหละที่ช่วยอันทำเราขึ้นไหมที่เฮียเนี่ยโตกินกันแล้วเทียอันนี้ตัวว่าเฮียนี่เราจิ้มตัวจุนออกมาเนี่ยพูดนะนี่นะวันนี้เราเจ็บได้เจ็บตัวเยอะทีละจุดที่ตับที่เราว่าเนี่ยนัดชวันนั้นเนี่ยก็จะที่เราจนละเทียมกันเลยที่เราจนละไม่เทียมApa aku hay lawan ko. Hotel login kaya check John Tigian. Ya. Dia bela ni. Ini har buka lau panna jon har buka. Ini cikin. Nai. Marotu adam sam lituk lawa tutanga. Now here in the code that are going on here. Uncle Sam ni Ike han check la. Tục lầu ta, cái lầu phương dầm, cái chỗ mấy, chỗ này đây. Pero. Chiến chắc sự nắng mà các trường bốc
na na lai so fit thumania han ding te grass vekania ni phum thiam to ni ko fit thum fitli hi ala la phak no pang ho ni la ta chu ni ni do sap sapa ti ti ma pu ya ta chon ani hi al akum tu lo na ta ta ri ala da ya ala chu lama hati kan kalau orang yang dia hidup betul ni, ini tak jauh, ada cukup lah tu orang ni lagi saya dari macam amaru itu asal tadi itu juga kamera itu itu orang Ini
có tiền có nhiều xuống với cây xuống Apua kan jauh dah. Wadi, wadi, apa tu? Mai peka. Lalat water park big lion ya tihian avoi kan han kal phota so kita pak pangaya kal le don so so water park no pang ani aku ku swimming pool panga pui ting ve de fit thum le fit li ani no pang so an no pang pe tak tak chen na tur ani cha kalau ni tiang nanti ya, kah tekan lah, ni ah. motor khalu tukchi choni chi alo ko pa su de ore buya oh ah chele ka da chuối mướp
ตังคบมายาgames pangai TV atau ci ini anak ah เ
Palina. Nu, inte något där. Đây sống lâu này. Trắng nó xong rồi last game. Mấy tiếng khật tức pariat na. Pariat na. Okay. Lalat pakat restoran, restoran
위에 이동하거든. Pinky restaurant. Solai kules venga ni. Jadi ai pan na lang ko ikan. nghe Cold coffee with ice cream. tụi em chow mein cold coffee with ice cream, cold coffee this right King Pui only